Pathianin hun tha min pe a, vawiinah hian tun quarter thumna zirlai pahnihna kan rawn sawi ho leh dawn a. He kan zirlai pahnihna thupui hi Isua rawngbawlna a thil thleng te tih a ni. A hmasain changbawn hi ka rawn chhiar ang a, Tin, Isua'n an hnenah, Muzui rawh u, tichuan mihring mantuah ka siam ang che u, a ti a. Marka bungkhat chang sawm pasarihna. Kan zirlaite Pathian hnena min hlansak turin Pu Thanga kan lo sawm hmasa dawn nia. Lo tawngtai ang u. Lalpan Pathian min hmai min kaihruaitu zirlai Pahnihna quarter thumna kan thlen leh thei avangin kan lawm a lawm thu ang hrilh che a ni. Amen. Khawngaih takin thlarau thianghlim awmpuina nen he zirlai hi kan sawi theih nan leh ngaithlatu te pawn thlarau thianghlim awmpuia ngaihthlak nan lo neih theihna turin min kaihruai theuh turin kan dil che a ni. Bul tang tawp thleng min awmpui tur chein leh kan bungrua hman te, chhiat theih harsatna laka ta te min veng bawk tur chein Isua hming kan dil e. Amen. Amen. Chanchin tha pali te kan nei a, hengte hianin Isua chanchin hrang hrang an rawn sawi a, amarawh chu an sawi dan erawh chu a inang diak diak vek lo a ni. Mathaia chuanin Isua zirtirte a koh thu a sawi hmasa ber a, chumi hnuah tlang chunga a zirtir chungchang khanin a sawi nghal a. Mathai, Mathaia hianin tlang chunga a sawi hi uar takin a rawn sawi tel a. Tin, Luka erawh hi chuanin Sabbath ni a lo thlanin Nazareth khua inkhawmna inah Isua'n thu a hrilh thu kan hmu hmasa ber thung a ni. Johana chuanin Isua zirtir rawn ni hmasa te koh an nih thu leh Isua'n chhinchhiahna a chang chuanin thil mak a tih te kan tih thin a lantir hmasak na ber hmun Kana khua thil thleng chungchang kha a rawn sawi ve thung a ni. Chanchin tha Marka hianin zirtir pali te koh an nih thu a sawi hmasa ber a, tin Kapernaum khua Sabbath a hman dan te min hrilh leh a, chumi zawh chuan Isua thil tih hrang hrang te a rawn sawi a ni. A bik takin Marka ziak kan zir dawn avangin Marka ziak hianin a tum ber chu Isua'n Sabbath a hman dan kan hmuh atang hianin Isua chu tu nge ni a, eng ang mi nge a nih tih chu kan hrethiam theihin a rinawm a ni. Tin, tun kara kan zirlai kan inngahna tur Bible chang hrang hrangte zingah Marka bungkhat atanga chang 60 atanga 40 kan en chuan Isua thusawi kan hmuh chhun te ti hian ka rawn sawi dawn a. Pakhatnaah chuan zirtir ni tura sangha mantute a koh thu a nia. Pahnihnaah ramhuai hnena thu a pek thu. Pathumnaah khaw dangah te pawh kal zel a tum thu leh palinaah chuan a tihdam tak Phar hnenah a lo thianghlim theihna tura puithiam hnena va inentir tura a hrilh thu te kha a ni. Hemi bunga a sawi uar ber chu Isua thil tih te kha a ni a, a bik takin a tihdam chungchang te a ni a. Marka hian a thuziakah hian Nghal tih tawngkam hi a hmang tam hle a, a chhan ni a lan chu Isua hian rawng a bawl hianin a bawl thuai thuai a ni, a bawl muang changin a bawl lo a ni tih kha hrethiam turin min duh vang niin a lang a ni. Sunday ni ah chuanin mi zui rawh u tih thupui dahin kan sawi ho leh dawn a, Marka bungkhat chang 60 atanga 20 kan chhiar chuanin Isua'n zirtir ni tura a kohte hi tute nge ni a, chu mite chuan engtin nge an lo chhan tih zawhna in bul a rawn tan a ni. Hei Bible chang a rawn dah kha inhman hunah lo chhiar aw langin khang atang khanin engtin nge Isua hianin zirtirte a koh khan engtin nge an lo chhan tih te Zawlnei bu ziak kan neih phei chuanin zawlnei bu ziakah pawh chiang takin a rawn sawi a, a ngaihnawm em em a ni. Marka bungkhat kan en chuan Isua thusawi hmuh tur tam tak awm lo mah se langin Marka bungkhat chang 70 ah hian sangha mantu pahnih Petera tia a hnua lo kan koh tak Simona leh a unaupa Andrea te chungchang min hrilh a, tah hianin he mite unau hi Galili dil kamah khan leng len an lo deng mek a ni. Lawngleng an neih thu leh sangha manna bungrua chi hrang hrang an neih thu ziak a ni lo a, kan hre lo a. Chuvang chuanin sum leh pai lamah chuanin an an neih ual lo a ni tih erawh chu a rin theih a ni. Tin, Marka bungkhat chang sawmpakua 20 kan chhiar ve chuanin Isua'n a zirtir ni tura a koh midang Jakoba leh Johana te chungchang kha kan hmu a, anni hi an pa Zebedaia leh a hlawhfa an hlawhfa rawih te nen lawngah len an lo siam tha a ni tih te kan hmu a. Heng atang hianin he mi unaute pahnih erawh chu Petera leh Andria te ai chuanin an awm thei zawk aniang tih a rin theih bawk a ni. Luka ziak kan chhiar chuanin Petera hian ama pualin lawng pawh a nei lo niin a lang a, an unau hian Jakoba leh Johana te lawng hi an ṭawm ve mai niin a hriat a rin theih bawk a ni. Hei hi Luka bunga changkhat atanga 11 inhman hunah lo chhiar ula, chiang zawk leh fiah zawkin in lo hre thei ang. Nimahsela chanchin tha Marka ziak hian a sawi tum ber chu lawng neih leh neih loh lampang ni lovin an hausak leh hausak loh tam tak aiin Isua hianin ama zuitu amah zui tura a koh te hi mi hausa te, hausa lo te, mi rethei te, rethei lo te pawh a ko vek a ni tih hi tah hian a rawn sawi tum niin a lang a ni. He chhungkaw in khawsak in ang lo tak tak pahnihte atang hian Isua chuan khawsak harsa deuh te, harsa lo deuh te tu pawh thliar hran a nei lo a ni tih kan hmu thei bawk a ni. Isua'n heng mite a koh dan hi a chiangin a fiah em em mai hlawm a, tin a koh rual hian an thawh tur pawh an hre nghal bawk a ni. Amah zui turin a ko va, a awmzia chu zirtir zirtir ni turin a ko tihna a nih chu. A kohna chu an chhang a nih chuan sangha mantu ni tawh lovin mihring mantu ni turin a zirtir dawn a ni tih pawh kha an hrethiam bawk a ni. Heng mi palite hian an thil neih te kalsan a, Isua an an zui nghal mai theih chhan hi eng nge ni ang tiin zirlaiah khan zawhna a rawn dah leh a. Hei hi Marka bungkhat chang sawmparuk atanga 20 kan en chuan Galili dil kama a kal lai chuan Simona leh a unaupa Andrea chu dilah an an len Deng a va hmu a, sangha mantu an ni reng a, a ti. Isua'n an hnenah, Muzui rawh u tichuan mihring man miah ka siam ang che u, a ti a. An lente chu an hnuchhiah a, an ani chu an zui ta a, tiin Bible-ah kan hmu a ni. Tichuan, a va kal leh deuh hlek a, a piah lawkah nichina kan sawi tak Zebedaia fa Jakoba leh Johana te unau chu a va hmu leh a, lawngah chuan an lenchhia te an lo siam tha a, anni pawh chu a ko ve nghal a, an pa Zebedai leh an hlawhfa te chu lawngah an kalsan a Isua chu an zui ta a ni, a ti. A ropui hle in ka hria, vawinia nang leh kei hi koh kan ni reng a, keini hianin Engte nge kan hnutchhiah phal lo a Isua hi a zawng zawnga kan zui ve theih lohna tih hi inngaihtuah nasat a ngaiin ka hria a ni. He kan zirlai tang hianin han ngaihtuah mai chuan anni chuanin an lawng te ah an len te an kalsan mai a, thil hlu awm hleinem kan ti mai thei. Mahse ka ka an inchawmna tura an neih zawng zawng a ni ve tlat mai a ni. Chuvangin nang leh kei hian kan ei leh inzawnna kan hna te kan Kan sum leh pai te pawh aniang, khang te kalsanin emaw rawngbawlnaah hian kan inpe huam ve em tih hi chona ropui tak leh tha tak niin ka hria tih kha ka rawn belh duh a. Amen. Heng mi pali te koh an nih dan hi chanchin tha Johana ziakah chiang zawkin kan hmu a, a ti. Johana bungkhat chang 24 atanga li hnih Kan chhiar chuanin lo chhiar ngei turin ka rawn sawm leh duh chauh a. Tin, a hma chuan Petera te unau hi Baptistu Johana zuitute an ni thin a ni. Johana, Johanan Isua chu Pathian beramno khawvel sual, sual kalpuitu tur a ni tia a lo sawi thin pawh kha an hre ngei ang tih a rinawm a. Jordan lui kamah hian Isua chu hmuhin a bulah pawh Rei vak lo chu an awm ve thin ang tih a rinawm bawk a ni, a ti. Chutiang chu a nih avangin rawngbâwl tura Isua'n a kohna an lo pawm pawh hi an fiamthu emaw, an ti der emaw ni lovin ngun taka an lo ngaihtuah tawh sa, an lo ngaihtuah hnua thutlukna fel tak siam an ni zawk ang tih kan zirlai khan a rawn sawi nghe nghe a ni. Nimahsela heng vangin nge Marka hian chipchiar deuhin a ziah bik loh tih zawhna a awm leh ta a ni. Isua thil tih theih zia, Kohna a siamin mi a hneh thin zia te sawi uar a duh vang zawk a nih a rinawm a ni, a ti a ni. Kan zirlai chuanin kohna a siam a, chu kohna chu a chhang duh heng sangha mantu pali te hian an lo chhang a, an chhan tak hnu chuan anmahni nun leh khawvel pawh a lo danglam ta vek mai a, Isua zui theih nana i sim emaw i kalsan emaw ngai eng thil te nge awm? Tah chuan i chhanna eng nge ni tih zawhna awm a, nichina ka zawhna kha nia, mahni theuh kan inchhang dawn nia. I i chhanna in a huam tel leh khawih theih thil te ngaihtuah ang che a rawn ti ta. Hei hi kan ngaihtuah ngai a pawimawh a, khawvel tawp a hnai tawh kan ti a, Isuan nitin amah zui tur leh ama rawngbâwl tura min kohna hi kan theih ang ang a zui a, kan hun te ui lo a, Tam tak biakinah te leh thusawi kan ngaihthlak thin, kan hun tam tak cell phone ah te computer ah te kan hmang ral thin. Heng ai hianin Isua Pathian thu te chhiarna leh midang tana tawngtai sakna te a kan hun kan hman tam pawh a tulin a rinawm a ni. Khang zawng kha Sunday ni zirlai atanga kan rawn sawi theih te a ni e. A lawmawm hle mai, thawhtan ni ah lo kai ve leh ila. Tun kar kan zir tur hi Marka bung khat kha kan en ho dawn a ni a, Marka bung khat hi tlemin kan luhchilh na deuh hlek dawn a nih chu. Thawhtan nia kan thupui hi theihnghilh theih tawh loh inkhawmna chu tih a ni a, inkhawmna Sabbath nia neih a ni a, chutah chuanin thil mak ropui tak mai a thleng a ni tih kha Helai thuah hian kan hmu a, Marka bung khat chang 21 atanga 28 ah hian kan hmu a ni. Inkhawmna an neih lai khan thunei tak takin Isua khan thu a zirtir a, lehkha ziaktute emaw Farisaite emaw ang lo takin thuneihna nei takin thu a zirtir a ni. Chumi kawngah chuan miten zirtir dan kha mak an ti hle mai a, a nihna takah chuan Thuneihna kha nei hrim hrim a nih avangin mipuiten amah kha an hrethiam lo va, zirtirna thar ang khan a rawn kal ta, a rawn lang ta a nih chu. Mara chu Isua lam atang chuan zirtirna thar nei lovin tun hma atanga a neih tawh sa thuneihna kha a rawn lan chhuah tir mai a ni tih kha. Helaiah hianin thil pawimawh tak mai rawn thleng mite tana theihnghilh theih tawh loh tura chu A kaw chhunga ramhuai awm rawn chhuakin a hnawh chhuah sak a ni tih kan hmu a ni. Hei hi Isua thiltih mak tak mai a ni a. Marka hi bik takin Isua thil tih mak te hi a lawr khawm deuh bik emaw tih theih tur hian Isua thil tih mak te ziahna bu tih te pawn a sawi theih mai awm e tih te ka ngaihtuah a. Thenkhat chuanin he Bible kan chhiar hian Genesis atang emaw Mathai atang emaw thuthlung tan an chhiar duh chuan Mathai atanga kan han tan ngawt thin a. Bible bu pumpui chhiar chhuah kan tumin Genesis dang kan han tan leh ngawt thin a chang chuan hei hi mi thenkhat chuanin Marka atanga tan te hi a tha e an lo ti ve hial a ni. A chhan chu heng Isua thil tih mak tak tak mai rawn lang te hian Bible a interesting tak mai kan han chhiar khan rilru a lo hneh a, Isua chu enge nih tih te A, kan han hriat chhoh khan kan nunah pawh thil danglam tak tak mai min thlen tir thei ni tih te an lo vat pawh thei ni tih ten an lo sawi ni. Chuvang chuanin Marka bu hi a pawimawh hle a ni tih kha kan han sawi hmasa leh duh bawk. Marka bungkhat chang 22 ah khanin kan han sawi tak A thunei tak taka thu a sawina te kha kan hmu a, tin, hei sermon te kan lo ngaithla a emaw, kan nunah kan inkhawmna ah kan keimahnin ah kan nuna thil danglam tak mai lo thleng thin te hi theihnghilh chang pawh awm mai thei. Amar chu khan an ngaihtuah vang vang a, theihnghilh theih tawh loh kan nuna thil danglam tak mai lo thleng te kan nunah hian awm ve thei fo a ni. Kei ngei pawn chutiang experience chu Pathian thil tih theihna kal tlanga ka dawn chu ka nei ve tawh a ni. Chungte chu ka nun atan chuanin theihnghilh thei tawh loh tur thil a ni a. Chutiang chu helai hmunah pawh hianin he Sabbath ni inkhawmnaah pawh hian a thleng tlat a ni tih kha kan han sawi nawn leh duh a. Helaia ram mi pakhat kaw chhunga ramhuai tawngkam hi hian ngaithla tiang. Marka bungkhat chang 20 palia khanin, Nazareth Isu, engtia mi ti nge i tum? Mi ti boral turin i lo kal em ni? Tu nge i nih ka hria sin? Pathian mi thianghlim i nih kha, tiin Isua Krista chu ramhuai chuan a sawi a nih chu. Khalai chhe vel mite khanin Isua Krista kha tu nge nih tih pawh an hre lo maithei. An hre vek kher lo a mi zawng zawng khan. Mahse, helaia mi pakhat kaw chhunga awm ramhuai chuan tu nge a ni tih a hria, eng ang mi nge a ni tih a hre chiang em em mai ni tih kha Bible chang atang kan hmu a. Mi thianghlim, Pathian mi thianghlim a ni tih a hria a, mi thil ti thei tak a ni tih a hria a, chhandamna rawn thlentu tur a ni tih pawh a hre chiang em em mai ni. Chumi vang chuanin Ramhuai pawh khanin a hlau a ni tih kan hmu a, mi ti boral turin i lo kal em ni tih te kan hria a. Chu chu Isua'n amah chanchin a sawiin tam ang tih kha a hlau avangin a khap a ni tih pawh kan hmu a ni. Bible-ah khanin a khap a, ngawi la, a chhunga ta lo chhuak rawh. Tiin thunei takin kha ramhuai chungah khanin thil a ti ni tih kan hmu a. Ramhuai chungah ngawina a chhunga ta lo chhuak rawh han tih ngawt mai chu mihring mihrinna atang chuanin thil tih thei loh a ni tih kha a chiang em em mai a. Isuan a zirtirte a tirchhuah khanin An rawn haw leh a kaw chhung ata ramhuai te, ramhuai hnawh chhuah thu te an rawn sawi tliar tliar a, an lawm thu te an rawn sawi tliar tliar a, mahse Pathian thil tih theihna a ni tih kha an Isua'n a lo hrilh a ni tih te kan hmu a, tin tum khat chu zirtir te khanin a kaw mi pakhat kaw chhung ata ramhuai an hnawt chhuak thei miah lo a, Isua'n tinge tih tawngtai, chawhmei tawngtai a hetiang hi inbuatsaih hmasa a thil tih tur a ni tih te a lo sawi a ni. Chuvang chuanin Pathian thil tih theihna tel lo chuan kaw chhung ata ramhuai hi a hnawh chhuah theih mai mai lo a ni tih kha chung atang pawh chuanin kan man thiam a ni. Chuvang chuan Isua'n khalaia a kaw chhung ata ngawina a kaw chhung ata lo chhuak rawh a tih khan Pathian thil tih theihna amah khan a awm a ni tih kha a chiang bawk a ni tih kha kan han sawi tel duh bawk a. Tin, Messia hianin, kan tih ang chu, Isua Krista hianin a nihna dik tak hi a thup rih a ngai a. A chhan chu khatih lai hun vela politics leh inrelbawl dan kal vela kha ama nihna, Messia a nihna kha tarlan a nih chuanin a tan thil pawi tak mai thleng thei a nih ve tlat dawn avangin Ama chanchin reng reng kha hmun dangah pawh ni se, a thil mak tih te kha sawi lo turin, sawi darh lo turin a lo khap thin a ni tih kha kan hmu a. Chuvang chuanin a hun a la thleng lo va, a nihna pawh kha la thup rih turin helaiah hianin a sawi a ni tih kha kan hmu a ni. A nihna dik tak kha nakinah chuan hun pawimawh a chanchin tha laimu ber, pawimawh ber a la ni dawn a ni tih a hria a. Miten an pawm, an hriat hma tak taka a chanchin Pathian fapa a ni tih ang zawng an lo hriat chuanin a rawngbawlna te pawh a effect thei dawn a ni tih kha Isua hian a hmu tlang hle a ni tih pawh kan hria a. Tin, Messiah a ni tih An en sawi khanin an mi tam takin an pawm duh lo va, an kher char char a, a tan harsatna thlen tumin a dik lohna turte zawngin an bei char char a ni tih kha kan hre bawk a ni. Chuvang chuan helai hmuna a nihna la puang rih lo tura a tih hian nakin zawka a rawngbawlna tur a lo darh zau zawk theihna tur atan leh Mite a hnena a hip theihna tur atan thil pawimawh tak a ni tih kha kan hre bawk a ni. Chuvang chuanin rawng kan bawlna kawngah te pawh hian Isuana hma a lak ang hian fing leh fel taka hma kan lak thiam a pawimawh dawn hle a ni tih kha kan han hriat thiam a tha hle in ka hria a ni. Midangte hnena chanchin tha hril dan tur kawng kan ngaihtuah hian tun hun atan thutak chungchanga kan rin dan hi a kip a kawi sawi vek kher sawi vek kher loh a tul hun a awm thei ang em? a ti a. Ka chhanna chuanin awm thei a ni ka ti a ni. A chhan chu. Entir nan Pathian ring lo mite hnenah Pathian chungchang han sawi vak vawi leh khata han sawi vak ringawt khan ama rinna nghet taka a lo pawmna ah khanin chanchin tha hi pawm thei lo turin kan hrilh zawk mai thei bawk a ni. An beng kan ti kan khup tir zal zal zawk pawh a ni mai thei dawn a ni. Chu ai chuanin Pathianina kan chunga chanchin tha avanga kan nun min thlak danglamna te, keimahnia danglamna an awm te, kan nun chhuahpui emaw sharing khatianga kan neih khan zawi zawia kan tih khan chanchin tha chu mi nunah a lo tlatlum thei zawk dawn a ni tih kha kan han sawi tel duh bawk a. Chuvang chuan Isua Krista hian a rawngbawlnaah hianin Thil hi a ti puat puat lo a, fimkhur takin thil engkim mai hi a ti a ni tih helaia Marka bungkhat chang 21 atanga chang 28 inkara thil thleng atang pawh hian kan hmu thiam thei ni tih kha kan thawhtan ni zirlai ni selangin thawhlehni ah hian lo kai ta ila. Thawhlehni ah hian Marka bung Khat chang 29 atanga chang 34 inkar kha kan en ho leh dawn a ni. Kan ei a sei ve deuh avangin kan chhiar vek tawh lo va, in lamah min lo chhiar sak turin kan han sawm leh duh bawk cheu a. Helaiah hianin Petera pizawn kan tih ang chu, Petera nupuia nu dam lo Pat Isua Kristan a tihdam thu kan hmu a ni. A nihna takah chuan Isua Krista kha rawngbawlin a awm reng a, a rawng a bawl zawh khanin Petera te inah chawl hahdam turin emaw an an hawng a kan ti ang chu. Khatia an hawnnaah khanin Petera pizawn chu lo dam lo ve tlat mai a ni. Anmahni eirawng te lo bawl sak a, lo buaipui tur khanin a thei lo a ni tih kha a chiang a, a ding chunga khawsik a ni mai lo, khum bet a nih hmel tlat mai a ni. Isua Krista te leh rawngbawltute rawn haw tan khan engmah a lo tihsak thei tlat lo mai a. Tin, Isuana a ngaihsak ngaihsak lo tur khawpin a khawsik kha a nep lo va ni tih pawh kha kan hmu thiam thei a ni. A va thleng chiah a, Isua'n Petera pizawn chu a va a khawsik a dam lo a chu a tihdam sak nghal atang hian Petera pizawn hi a khawsikna hi a lo na ve hle a ni dawn a ni tih kha kan hmu a. Zirlai nen tinge lo sawi kan tih bawk chuan zirlai chuan khatih hun laia damlo te reng reng khawsik te reng reng chu that lam an pan lo chuan an thi thin a ni a lo ti a ni. Chuvang chuanin kan sawi tuang khan zirlai ziaktu hi Thuthlung thar PHD a nei a ni tih khan hmuh kha kan sawi tawh kha zirlai hmasa ah. Chuvang chuanin heng zirlai a sawi te hi a ril hle a ni tih kha kan han sawi nawn leh duh bawk a. Tuna a rawn sawi pawh hi Bible a kan hmuh lem loh a ni na a, thil kha tih hun laia lo thleng thin a nih avangin Isua Krista khanin Petera pizawn chu a ti dam nghal ta hmak mai a ni tih kha kan hmu a ni. Chuvang chuanin Kha a thil tihdam, Petera pizawn a tihdam avang khanin khawtlang mite khanin khalai khan an zui haw ve ngei ni tur a ni. An khua mite zawng zawng mai kha an rawn kal khawm a, kan tih ang chu damlo te kha an rawn kal khawm a, khang damlo te kha a theih ang tawkin chawl hahdam hman lovin an tan rawngbawlin a awm chhunzawm a ni tih kha kan hmu a ni. Petera pi zawn khanin theihtawpin an ei tur te lo buatsaihin lo an tan khanin eirawng te chu a lo bawl sak nghal a ni tih kha Bible changah khan kan hmu a. Chumi piah lamah chuanin enge Isua Krista khanin khawtlang tang khanin damlo te eng ramhuai zawl te an rawn an rawn keng a, an rawn kal a, a lo an lo tidam zel a, a lo tidam zel a ni tih kha kan hmu a. Chutah chuanin ka ngaihtuah tak chu Isua Krista kha chawl hahdam ve duh reng thei reng a nih laiin amah pantu reng reng hi mi enge a ni tih kha a thlir hmasa lo. An dam lohna kha a lo tidam zel a ni tih kha kan hmu thiam a ni. A nang chu i sual em mai. A nang chu ruk i ru thin. A nang chu mi chungah mi chungah pawi i khawih thin. Pathian thu i awih lo. A lo ti lo reng reng a ni. A rawn kal apiang amah pantu piang mai a kha an natna kha a tihdam mai bakah an thlarau nun pawh kha tidam zel a ni tih kha kan hmu a ni. Chuvang chuan Isua Krista rawngbawlna hi taksa lampang mai ni lovin chhungrila chanchin tha keimahnia kan lo pawm theih tur kan sual te pawh min ngaidam nghal thin a ni tih kha a kan hmu thiam a ni helaiah hian. Chuvang chuan Isua Krista kan panna kawngah hian tu nge ka nih tih hi inthlir hmasa lovin kan nihna ang anga kan pan nghal tawp mai khan Isua'n a bak zawng chu min rawn tihsak dawn a ni tih kha helaiah hian kan hmu thiam bawk a ni maw? A ropui hle mai a helai chanchin tha Isua Kristan a theh darh dana hi tisa mai ni lo chhungril lam thlengin chanchin tha chu a theh darh zel a ni tih kha kan hmu a. Tin ka ngaihtuah leh mek mek a zirlai ka ngaihtuah leh chu hei Miohla khua kan khua hi in zanga ruk vel kan ni a chutah chuan in khatah mipat hnih thum zel hisapin Sang zariat atanga sang hnih bawr vel kan ni mai thei a. Chu chu Petera te khua ang khan lo ngai ta ila. Isua Krista kha a khaw a khaw a khaw pum khanin an an rawn bawr ta a nih kha. Tlai lampang a lo ni tawh a, a theihtawpin a rawng a bawl sak a. Nileng mai khanin damlo te tidamin a chawl hahdam hman lo reng reng a ni. Tih kha kan hmu a, a busy dan tur zia chu khang a tihdam tawh te haw lam leh ah Isua hnena tidam tura rawn kal lam insul pel zung zung tur te kha zirlai pawh hian a mitthla a ni. Chung te pawh chu kan khua ah chuan ka han ngaihtuah a, ah in pakhat ka han dah a, chutah chuanin Damlo te kha chhak lam atang emaw thlang lam atang emaw an rawn kal a, tiang khanin thlang lam atanga ah thlang lam atanga rawn kal haw lampang te leh rawn kal lampang te insul pel te ka han ngaihtuah chin a, ah a van ropui dawn tak em ka ti a ni. Chuvang chuanin Isua thil tih hi A ropui a, kan sawi thiam piah lam a ni a, mitthla pawn a kan mitthla thiam piah lam a ni a, chulai ropui ber chu damna dam takin an haw zel a ni tih kha a ropui em em mai bawk a ni. Rawn kal kha tumah kha dam lovin an haw tawh ngai lo, a rawn kal apiang kha damin an haw zel a, an khami dam tisa damna mai piah lama pawimawh leh em em mai A chanchin tha puana in lairil ber thlarau nun damna zela pawh kha an hawn tel nghal zel mai a kha a pawimawh lai ber te zinga mi pawh a ni bawk a ni tih kha kan han sawi tel duh bawk a ni. Chuvang chuanin Ellen G. White chuan chatuan nghahfak pheng 276 ah khanin Isua chuan damna duha amah rawn pantu zawng zawng a tihdam kim vek hma chuan Hna a thawk chhunzawm zel a, mipui an han ṭin darh fel meuh chuan zan tlai tak a ni tawh a, Simona in pawh a lo reh dak ta mai. Chhunni rei tak, phur taka tihdam hna a thawh hun chu a lo liam ta a, chawlh hahdam pawh a mamawh ve hle ang. Nimahsela khawpuia chengte an la mut tui em em lai chuan zingah khawvar hma deihin a tho va, a chhuak a, thlaler hmunah a va kal a, chutah chuan a tawngtai ta a, tiin Isua Krista khami ni kha Tikhanin zawlnei in ti hian a lo khar sak a ni tih kha kan hmu a. Zingah khawvar hmain khawvar hma deihin a tho va, a chhuak a, thlaler hmunah a kal a ni tih kha kan hmu leh a ni tih helai hianin kan hmu a. Chuvang chuanin Isua Krista hi rawng mite tan a bawl hnu hian a chawl hahdamin a relax ve mai mai lo, thuthluang ve mai mai lovin Pa hnenah chakna thar dilin a, a hun a hmang leh ta zawk thin a ni tih kha kan hmu a. Tin, Isua Kristain a chawtui ber chu a Pa biak a ni tih kha kan hmu bawk a ni. Chu chu Nilai niah hian han en chhunzawm leh ta ila, Nilai nia kan in, a, kan thu innghahna hi Isua hlawhtlinna thuruk chu tih a ni a, khami chiah kha kan rawn kangkai chho dawn ta a ni. Marka bung kha chang 35 atanga thum kua kha kan lo en leh a ngai dawn a, kan chhiar vek chuang chuang lo nangmahniin in lamah min lo chhiar sak leh turin kan sawm duh bawk cheu a ni. Helaia Marka bung kha chang 35 atang thum kuaah hianin thil chi thum kan hmu a, ah zinga tawngtai tih te, rawngbawlna tura rawngbawlna tur a zawng nghal tih te kan hmu a, miten ah damna famkim an lo neih theih An lo nei thei ta a ni maw? Isua Krista kal tlangin tih kha kan han hmu a ni. Tin, helaiah hianin ti hian kan han sawi leh kan sawi tel duh chu, Isua chu ni chhuah hma deuhin a tho va, mi kal ngai zen zen loh thlaler hmun reh ah chuan a tawng tawngtai turin a han kal a, tiin Marka bungkhat chang 35 na ah khan kan hmu a ni. Mi kal ngai zen zen lohna ah khan thlaler ah khan tawngtai turin a han kal a ni tih kan hmu a. Isua Krista hianin ama inah, a thlenna inah emaw, a awmna inah emaw, ama Riahna inah emaw tawngtaiin a awm ve thei reng a ni. Mahse, thlaler hmun hi a han pan vang vang thin a, fianrial hun hi a han nei thin a ni tih hi kan a nunah hianin bang lovin kan hmu a ni. Chu chu ama nuna bet tlat, awm tlat a ni a. Chumia chumi avang chuan keini pawh hian hei hi kan tihthiam ve, kan zir ve a ngai dawn a ni tih kha kan hmu hmasa a ni. Zirlaina a lo sawi hi kan kan chhiar duh a, Marka bungkhat chang 35 na thu hian a sawi uar duh ber chu tawngtai pawimawhna niin a ti. Marka bungkhat chang 35 na kha tawngtai pawimawhna a ni a, chu chu Isua pawhin a lek lam ber a ni bawk a ti a ni. Pawimawh a ni tawh. Isua rawngbâwl nân a lek lam ber, a hmanrua ber chu tawngtaina a nih chu. Kan tih makmawh a van pawimawh tak em? Helaia a tho va, a chhuak a, a va kal a tih tih hi Greek tawng, Greek tawng a grammar atang chuan aorist a ni a, thil tih zawh tawh sawina vek a ni tih a ni. Nimahsela tawngtai tih thumal erawh hi chu thil tih zawh vek tawh la ni lo. La tih chhunzawm zel sawina a ni ve thung a ti a ni. Tawngtai na kha a bansan lovin a la ti chhunzawm zel ti zel tiin helai hian a lo sawi a. Isua kha bang lovin tawngtai thin a, a awmzia chu tawngtai a tawpsan ngai lo tihna a ni. Tin, helai thu hian tawngtai tura a chhuah hma thin zia pawh min hriattir nghal bawk a, amah chauha tawngtaina hun A hmang tam em em tih kan hre thei a ni tiin zirlaiin min lo hrilh bawk a. Tin, chanchin tha bu pali ah te hianin Isua tawngtai ah Isuai tawngtai mi a nih zia kan hmu a. Marka ah te, Matthai ah te, Johana ah te pawh khan kan hmu a ni. Matthai bung 14 chang 30 chang 23 ah te, Johana bung 17 ah te khanin Isua tawngtaina Kan hmu chiang hle a ni. Tin, Marka bung ruk chang 46 ah pawh khanin kan hmu tel bawk a nih kha. Helaiah hian Luka bung ruk chang 12 hi ka han chhiar duh a. Tin, chung lai chuan heti hi a ni a, a chhuak a, tawngtai turin tlangah a kal a, Pathian hnenah a tawngtai zan khua a, a rawn ti a ni. Isua hi tawngtai ve satliah mai a ni lo, tawngtai zan khua a a ti kher a ni. Hei tawngtai hi tawngtai ve satliah mai hi a awm a, fianrial tawngtaina pawh hi tih ve mai mai a awm thei bawk a. Chutianga tih ve mai mai hi Isua tih dan phung a ni lo va, a tawngtaina pawh hi in lamah chuan a tawngtai lovang tih lampang ni lovin a tawngtai tho a ni. In lamah pawh tawngtai nasa mahse engvangin nge fianrial hi a pan deuh kher tih hi zawhna a awm mai thei a. Fianrial kan neih ngai chuan chhanna chu awm mai dawn a ni khalaiah khan. Mahse fianrialna tawngtaia kan neih ngai lo a nih chuan he fianrial a pannaah hian rilru bing takin Pathian nen inpawlna thil dang zawng zawngin a tihbuai thei tawh loh. Entir nan motor tlan vel emaw, motor hawn ri emaw, naupang infiam ri emaw khatiang velin a min tihbuai thei lohna hmun ang chi kha Isua hian an hun lai pawhin a lo pan thin a ni tih kha kan hmu a ni. Isua te hu Isua hun laiah pawh hianin bazar ri nuai nuai te pawh a tam ve viau mai thei. Chu chutiang awm lohna hmun fianrial pa nena rilru leh ti tak zeta fim taka an inbiak theihna hmun kha a va pan ta thin a ni. Chutiang chuanin Isua nun kha a ni a, fianrial an panna chhan tur pawh chutiang bawk chu kan ni ve tlat mai a ni. Chumi piah lamah chuan hela zirlai nge min lo hrilh tum leh tih chuan Isuana fianrial a pan thinna ah hian kan zirlai ve pakhat tur chu kan tawngtaina hmun ngar ngar a kan tawngtai thin hian ngaiah routine maw tih ve dan phung pangai hianin min hruai lut ta thin a ni. Chumi chu kan neih lohna turin tawngtai hmun te thlak A ngai a ni tih te kha min zirtir a nih chu. Entir nan inah kan lo tawngtai fo thin a, room ah keimahni room ah ah devotion kan lo nei fo thin a, kha kha ah khatianga nitin mai a thla tel a kum tel a kan lo tih chuan routine pangai angah a lo kal ve thei a. Chutianga routine pangaia kan kal lohna tura ah hei rilru thlak danglamna tura hmun dang deuh hlek a han tih te a kha min rawn zirtir a tum bawk a ni tih kha zirlaiin min rawn hrilh a. Chutianga kan tih chuanin kan tawngtai nun hi ah engtin nge tiang a fresh reng thei dawn a ni tih kha min rawn zirtir duh bawk a ni. Then a chang phei chuanin kei pawh hi ka ni thin. Ka tihna hmun pangaiah ka room ah ka lo ka tih hian a chang chuanin thil dang daih te ka lo ngaihtuah ve leh thin a, thil dang mai daih te ka lo ti thin a, ka hmaah computer a awm run a, ah computer ah khanin thil dang daih te ngaihtuahna te kha a lo lut ve thei a ni. Chutiang chuan Isuana a thil tih ang hian location kan thlak ve kha maw, kan tihna hmun kan thlak ve zel hi a van pawimawh dawn tak em tih te kha ah helai hianin a hmuh theih bawk a ni tih kha kan sawi duh a. Chuvang chuanin Ah, kan tawngtai hian tihdan phung pangaia kan luh luh palh hi a hlauhawm avangin kan luh lohna tura keimahnia kan mamawh dan ang zela thil tih thiam kha, adjust thiam kha a ngai dawn a ni. Tin, khatia thla lera a tawngtai kha a zirtirten an rawn zawng a ni tih kha kan hmu a, khang Bible chang ah khanin an rawn zawng a, an rawn zawng hmu a. Helaiah hianin ah thlaler hmunah hianin zirtirten a awm ang a, a awm ang a tih hi an ring thei tlat mai a, a chhan chu a hma pawn a lo ti tawh thin a ni tih kha a hriat mai a ni. An phek zawn ngawt lova a awmna tura an rina kha an ah khan an va kal a lo awm ngei a ni tih kha a chiang em em mai a. Tin, helaiah hianin Zirtirte khan khatianga damlote tidama ramhuaite hnawt chhuak a, thil mak a tih kha ti leh turin beisei pawh ni maithei a, miten an zawng a tih te kha an han hrilh khan khatianga rawngbâwl leh tur khan an beisei a ni maithei a, mahse chu chu Isua'n rem a lo ti lova, mah hmun dangah kal a, chanchin tha hmun dangah te pawh hril zawk turin Isua khan a sawi zawk a ni tih kha kan hmu a, Marka bungkhat chang 38 ah khan tin ani chuan an hnenah, Heng lai vela khaw dangah te chuan i kal ang u, chungah te pawh chuan thu ka hrilh theihna turin chu chu ka lo kal chhan a ni si a, tiin a lo sawi a ni. Chuvang chuan Isua Krista hian hmun khatah ngawr ngawr chanchin tha hrilh a tum lo, hmun dang dangah a tul ang zela kal chhuak zung zung turin a in ready thlap mai a ni. A comfort zone kha a en lo a ni. A hmingthatna zone pawh kha a en lo a ni. Nuam a tihna reng renga kha a hmachhawpah a dah lo va, a tulna ang zawk zela rawngbawla feh chhuah kal chhuah kha a tum dan ber a ni a, a lo kal chhan a ni bawk a, a lo kal chhan hi a hre chiang hle a ni tih pawh kha kan hria a ni. Rawngbâwl a kan feh chhuah hian kan kal chhan hre loin mi tam tak chuan kan awm thei a ni tih kha helaiah hianin a hriat bawk a. Chuvang chuanin Isua Krista hian a hlawhtlinna thuruk chu eng nge ni? Tawngtai a ni a, chumi piah lamah a tul ang zela rawngbâwl a ni tih kha kan han sawi nawn leh duh bawk a. Chuvang chuan keini nunah pawh kan rawngbâwlna tura kan hlawh kan hlawhtlinna thuruk ni tur chu tawngtai a ni tih kha kan han sawi tel duh a ni. Fianrial tawngtaina a pawimawh a, Pathian nena ngawn taka inbiak pawhna a pawimawh a. Hei rawngbawltute pawh hian an sawi a, rawng an bawlnaah hianin thenkhat chuanin anmahni tana devotion hun kha an nei thin lo va, an buai lutuk avangin kha kha rawngbawlna kha ah khan a effect thin a ni, anmahni ah te pawh a effect thin a ni. An beisei ang leh tum angin rawngbawlna ah khan rah a chhuak ta thin lo a ni. Tun hnuah chuanin rawngbawltute pawh chu chu an var pawh nasa hle mai a, an rawngbawlna reng rengah anmahni tana hun ah Pathian nen inpawlna hun tha kha zing karah te zan tlai hnuah te hianin ah an hmang ta thin a ni tih kha kan hmu a, tunlai rawngbawltute pawh chuvang chuanin an rawngbawlna te pawh hlawhtling thei hle a ni tih pawh kha kan hmu a ni. Chutiang chuanin Lei member tin te pawn kan rawngbawlna hmun apiangah kan tih ve tan heng zirlai hi kan tih ve tur a ni tih hi Isua Krista min hnutchhiah chu a ni. A lawmawm hle mai kha tih tur pawimawh tak tak te min hnutchhiah a. Ningani zirlaiah thuruk i vawng thei em tih zawhna in a thupui a rawn dah a ni. Tah hian zirlai kan kal hmain thuruk i vawng thei em tih thupui kan chhiar atang khanin Mahni nun theuh loin ngaihtuah ila, mi thenkhat chu thianten Tumah hrilh suh aw, nang chauh ania ka hrilh che, pawimawh lutuk an han ti chiah hi thenkhat chuan sawi chak zek zek kan awm thin ta reuh maw? A hre an hre ve lo chu chu i hria em kha? Han tih mai hre bik nih te ah hrilh bik nih te kha nuam kan ti thin a ni thenkhat chuanin chu chu thupui ka chhiar atanga ka rilru a lo lang ania khangah khan thuruk i vawng thei em? Miin an rilru hahna an rawn sawi a, kan hnena an rawn sawi tu hnenah mah sawi an duh loh te a nih chuan ka kan vawng tlat tur a ni tih leh kan vawng thei em tih zawhna hi kan zirlai hian engtin nge min rawn kalpui dawn tih kan ngaihtuah ho dawn nia. Marka bungkhat chang 40 atanga 45 kan chhiar chuanin tah hian Isua chungchang leh khawtlanga pawimawhna nei ve phak loh te a ngaihsak zia min hrilh a ni. Tah hianin he thuah hian a bik takin phar chungchang kan hmu a, phar tihdam chungchang. Tah hian thuthlung hlui huna phar tia an koh thin hi tunlai huna phar kan tih Hansen's disease an tih chauh hi a kawk lo a ni tih zirlai ziaktu hian a rawn sawi a. Bible ziaktu te hian phar tih khan kan lo lehlin thin mai hi vun natna a nia, vun natna chi hrang hrang a awm thei a ni a ti a. Tin, a bik takin he phar natna hi Hansen's disease an tih hi Isua pian hma kum zabi thumna velah khanin Israel ramah khan a lo lut ve pawh a ni mai thei tiin David P. Wright leh Richard N. Jones-a te chuan leprosy tih The Anchor Bible Dictionary volume palina phek 277 leh 282 ah khanin an lo ziak a. Hengte hi han chhiar chhuah a chakawm hle mai a, amaherawhchu hun kan neih lo vang kan rawn chhiar chhuak dawn lo va. A nei te leh remchang inten lo awm a nih chuan lo chhiar chhuak ula, inhlawkpui pawh ka beisei a ni. Tin, Marka ziakah hian phar tih a ziah hi kan hmuh chu natna vei eng pawh ni se, eng phar natna pawh lo ni teh reng se la, a ti. A bik takin tuna phar Marka'n a rawn sawi hi chu Hansen's disease an tih phar natna a ni a. Phar natna, he vun natna chi hrang hrang hi a bik takin he phar kan rawn sawi hi chu bawlhhlawh an ni a. Hei hi Leviticus bung 13 ah chiang takin kan hmu a, bawlhhlawh an ni a, mi zingah pawh awm lo tura tih te an ni a ni. Nimahsela he phar hianin a natna chu Isua'n a tidam thei a ni tih kha a ring tlat mai a ni. Tichuanin Isua chuanin kha phar khanin a hnen lam a rawn pan a ni tih a hmuh khanin mipuite leh A zirtirtute kha chuanin an lo duh lo a ni. Amaherawh chu Isua khan lainat takin a lo dawng sawng a. Tihian Marka bungkhat chang 40 pakhatah chuan, Tin, Isua'n ani chu a lo a lo lainat em em a, a lo ban a, a taksa chu a khawih a, Ka duh e, lo thianghlim tawh ang che, tiin a hrilh ta a, a ti a ni. Tum quarter-a Sabbath School zirlai kan zir dawn avang hian a bik takin The Chosen tih movie kha ka en nawn leh a, tuna ka rawn sawi lai chiah phar a tihdam te kha an rawn chang a, an chang thiam em em mai a, a lainat awm em em a, Isuan a han tihdam a, a lawmzia te han hmuh khanin a entute pawh khan kan lo hlimin kan lo lawm ve a ni. Remchangah chuan lo en ve theuh turin kan sawm duh bawk cheu a. Tin, he a thil tih avang hian Isua chu tlai lam thlenga bawlhhlawh a ni dawn tihna a nih chu. A thianghlim leh theihna turin a inbualfai pawh a ngai ngei ang a ti kan zir laiah khan. Leviticus bung 13 atanga 15 kan chhiar chuanin i khang zawng zawng kha Phar dektu leh phar khawihtute ina bawlhhlawh an nih ve avanga an tih tur zawng zawng te kan hmu thei a ni. Nimahsela, Marka chuan engtinge a rawn sawi kan tih chuanin, Isua khanin he phar a tihdam khanin phar kha a lo dam nghal vek mai a ni ti. Chuvang chuan Isua pawh khanin kha phar kha va khawih mahselangin a bawlhhlawh phah lo a ni a ti a ni, Marka chuanin maw? Chuvang chuan he phar hri vei lo dam ta hi puithiam hnena kala phar hri vei a lo dam ta a ni tih inthen thianghlimna tana Mosian a tih an tih tura a lo sawi halral thil hlan chu hlan turin Isua khan a tir a ni. Heta hian enge kan hmuh theih tih chuan. Chanchin tha Marka ziak atang leh tuna kan zir lai atang hianin ah Mosia hianin Pathian ina ti tur anga a lo zirtir dan a lo siam tam tak te zingah Isua pawh hian heng ah Mosia dan te hi zawm a that zia amah ngei pawh Isua ngei pawh khan a rawn zawm a ni. Kha ka ti dam tawh che lawm i thianghlim tawh e a ti nghal mai lo a, puithiam hnenah va kal rawh a la ti kher a ni. Va kal a va in entir a va in hlan thianghlim kha tur khanin Isua khanin a zirtir a. Amaherawh chu hetih lai hianin Marka ziak bung sarih te, bung sawm te, bung 12 te kan en chuanin chutih lai chuan sakhaw hruaitute erawh chuanin Mosia dan ang lo takin an kalpui thin avangin Mosia dan an zawm ve loh avangin ti zawk teh ang. Isua pawh khanin kha phar a tihdam hnenah khan tumah hrilh lo turin leh ngawihpui turin a hrilh nghe nghe a ni. Amaherawh chu kha pa phar khanin thupawia kan rawn sawi tak ang khan thuruk i vawng thei em tih ang khan Isua'n ti lo tur sawi lo tura a tih thuruk a tih ti mai ang tunlai tawngkamah chuanin a tih a kha A insum thei lo reng reng a, tichuanin a lawm em avang khan hmun tenah a kal a, a kalna piangah khan a sawiin a puang ta a ni tih kan hria a. Kha vang tak khan Isua pawh khanin khawpuia thu a zirtirna tur kha a ti bahlah ve deuh a ni tih te kan zirlai tang khan kan hmu thei bawk a ni. Chuvang chuanin kan tih tum, kan tih chhan te hi tha tak tak te ni thin mahse langin a chang chuanin chanchin tha Darh zauna tura daltu tur a nih theih dawn chuanin kan tih loh mai te, kan sawi loh mai te a that zawkna chang a awm thin a ni tih he zirlai tang hianin kan zir thei nghe nghe a ni. Tin, kan zirlai hi a tlang kan han kawm dawn mai anga Marka bungkhat Tun karah hian kan zir a, a bik takin Marka bung khatah hian tah hianin engte nge ni tih kan sawi tawh ho kha a tlangpuiin ka rawn sawi leh duh a, kan rilruah lo ngheh zual theihna turin Isua hian zirtir ni tura mi sawm theihna a nei a ni tih kan hmu a, chu a sawma te chu zirtir te hian an lo chhang bawk a ni tih te leh Isua chu a thianghlim a, Setana thuhnuai thlarau bawlhhlawh te nen chuan inang lo tak a nih thu te kan hmu a. Tin, tunah hian sual leh tha indo tawnnaah hianin ropui, indona ropui tak lo thleng mekah hianin Isua hian he indonaah hian a tel reng a, khang hun lai atang khanin tih kha kan hmu a. Tichuan, Isua chuanin damlo te a lainat a, a tanpui thin a, Tumahin an khawih duh lo te pawh a khawih a, inkhawmna inah Isua'n a zirtir tum hian a lalram thar lo din tura lo kal a nih thu leh a hna chu Setana hreng atangte chhanchhuah a nih tur thu te a lo sawi a ni tih kan hmu thei bawk a ni. Tin, Chu a thu a sawi lai chuanin a ti ni chanah pawh khan kan ngaithla tawh a, thlabar taka lo au tuar tuar ṭe tuar tuar mi pakhat a rawn lut a, ramhuai a nih tih kan hmuh kha maw? Kan ngaithla tawh a, Puthanga khan chiang takin a rawn sawi tawh a, Khang Nazareth Isu ah min awm tir hle hle mai teh, nang leh kei hi enge in laizawn in inzawmna kan neih? Min ti boral turin i lo kal em ni? tih te leh Pathian mi thianghlim chu i ni tih khang zawng zawng kha Setanan Isua rawngbawlna ti bahlah tura hmanrua atan a rawn hman a ni tih kan zir lai khan a rawn sawi a ni. Chuvang chuanin Pathian tana kan theihtawp a rawng kan bawlnaah hianin rin loh deuhin keimahni kan rawngbawlna kan theih ang tawk tawkah vawinia pawh Pu Thanga leh kei tah hian kan tlin kan thiam lo chung insit em em chungin rawngbawlna kan tih theih tawk tiin Pathian au chungin zirlai te kan rawn sawi ho thin a. Heng kan tihna ah pawh hian min ti belhah tu tur kawng hrang hrang hi a lo awm thin a ni. Hman lohna te, dam lohna te min lo tlak buak a, a changin kan khawl te a lo fuh lo a, khatiang khan chi hrang hrangin rawng kan bawl theihna ah hian min lo ti bahlah tu an awm thin a. Khang zawng zawng kha Setana hmanrua vek a ni a, chung zawng zawng kan kal pelh theihna tur chuan Pathian hnenah theihtawp a tanpuina kan dil reng a ngai a. Nichina kan zirlai tha ka tih in tih ve theuh ka ring a, thlalerah Isua kal a, a tawngtai thin avang khanin Engatinge Isua ka buai em em si khan mipui a dawr reng reng khan tute pawh ni se dam tak leh zai dam taka a lo biak theih thin kan tih chuan zirlai pawh khan a rawn dah bawk a. Zing tin. Pathian nena an inpawl vang, an inpawl thin vang a ni. Chakna thar a dawng zel a, kha chakna Thlarau Thianghlim leh Pathian tanpuina a zarah khan mipuite kha zaidam tak leh hmangaih takin a lo enkawl thei reng thin a ni tih kan zir atang hian nang leh kei pawh hian kan tih ve tur chu i lo thinchhe viau pawh ni maithei, zaidam te kan duh chuan emaw kan thil tih kawng hrang hrangah kan in ang lo theuh ang a, tawngtai a pawimawh zia i zir thar theuh ang u tih kha ka rawn sawi nawn leh duh a ni. Amen. Tikhan kan zirlai kan han zir zo ta a, min lo thlir sak thin a, kan lawm em em a, min lo tawngtai pui ro tih hi kan sawmin kan ngen mawlh mawlh duh cheu ni. Kan tawngtaina hi kan duh tawk lo a, kohhranin min tawngtai pui bawk a, Hmun hrang hrang atang pawn min lo tawngtai pui thin a ni tih te kan hria a, kan lawm em em a. Min lo tawngtai pui chhunzawm zel rawh u, kar leh ah pawh zirlai pathumna te kan sawi ho leh ang a, tah chuanin Pathian kaihhruaina nen tluang taka kan sawi theih nan min tawngtai pui bawk dawn nia. Amen.